Awle, thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, tu tumah chuan hei tunlaia ah mi zawng zawng ina an ngaihven ni mek maw an ngaihven mek Ramboss-a leh Zela Rosanga chungchang kan thlir ho ve dawn a ni a, ka rawn react ve dawn a ni a. Kan video hmasa khan ka rawn sawi thuak thuak kha a ni a, tu tumah chuanin Ramboss-a u ram enga hian engtiang takin nge RS-a chungchang hi a lo sawi chiah tih te kan thlir ho ang a, chuan Ramboss-a hianin Jailer Rosanga hian kum khat hei helai kan hmuh ang hian Fuhchiangtea hian kum khat a dei angem ka ka hlauhthawnpui tan riau mai a rawn ti kulh mai a, chuan hemi video a tih chhuah vang hian Jailer Rosanga fans tam tak khanin A i Ura Boss a channel hi an tlan bo sar a ni maw an unsubscribe rup mawi a ni a chu chu a zia lo kan ti dawn nge tam tak chuanin a awm alawm e Jailer Usanga chan duh tan chuan Ram Boss a comment dan kha a ngeiawm a ni tin awm a ni pawh ni se kan sawi tam rih lo anga U Ram Boss a hian engtiang takin nge a lo comment a video kan thlir zui dawn a ni. A hmasain He video ka siam chhan hi Lalrosanga hi ka hlauhthawn pui tan deuh a, chuvang chuan keimah pawn i hla thar a nei te anih loh chuan i react sak emaw ka tih lampang kha ka tum tawh lo a, a chhan chu hneawm lamah a kal tan Niin a lang a hei kan school naupang te ah pawh chuan kan nula te ah pawh tin niminah hei thla min lakpui turin an rawn leng a chungah te pawh Aw khalai chinah khan hne awm lamah a kal tan han tih lai kha chu General Rosanga duh tak tak tu tan chuan hne awmna hun a la awm lo tiin ka lo sawi phawt ang a, ka ngaihdan dik tak a rawn sawi phawng phawng dawn a ni. U Ramboss atan khanin emaw a hmuh danah A hneawm lampang a ni deuh tan e, a lo ti a nih pawn kha kha chu ama rilrua thawh dan a ni mai ah ngai ta ila. Amaherawh chu tunlaia a boruak leh a thli tleh mek, Jailer Sanga thlipui tleh mek ah hi chuanin hneawm lampang ai kha chuan zual lampang a pan zel niin ka hria a. Nizan lampangah pawh Serchhip lamah te pawh concert a ri khan eee nutling nen, pitar nen, maw a mawi lo lam ni lo se, pitar putar nen, Khatiang khain nutling enge pasal nei lai thleng pawh khan a ni. Thlan lakpui chur chur mek zel a ni a, engpawh ni se a kha kha chu ama rilru a thawh danah ngai ila kan en zel ang. Ka han sawi ho a, hniam lamah kal tan tlatin ka hria a, anni pawn an hre bawk a, heng tha peih tawh lo tih kha a tam a. Hei mihring hi Mizoram khawvelah chu heti ang bak hian a lar theih chuangin ka ring lo a mihring a bik hi chu. Hei zat zai in tihsiak a awm tawh a, a hnua ti em em a an bawr zui hi an la awmin ka ring miah lo a, fans a nei tha a, fans ten ih tun tin hmun in thlen tir a tih loh theih lo a, ama'n a lo zir bawk a. Amah erawh chu chutah tak chuan hlauhthawnpui ka neih chu tute emaw kan sawi ang deuh, a fans te hian a kian lak san sak lutuk a, amah hian a rawn sa pha lo ang tih ka hlau a. Hla thar pakhat zaithiam ni ve si, mahni puala hla thar pakhat mah nei hma hi a lar lai ber a ni ang tih ih kei chuan ka ka hlauhpui a. Hei amah nen hian tun kar tir khan Monday khan nge mawni ih kan inbia a, chutah pawh chuan eng eng emaw chu ih ka zuk sawi ve a. A chhan chu hei producer rilru atanga thlir phei chuan hetiang bik hu hang nei chu an danglam tih hriat a, chuvang chuan amah pawh hian a larna te hi a hman thiam a, a chhawr tangkai thiam hi a ngai leh zual tih hi a hre lo ang tih ka hlau a. E tichuan hian ti ta ila a mihring hi chu ngaiah kan nei mai dawn. Lar chhunzawmna tur pawimawh ber chu enge tih chuan hla. Tu pawh zaithiam an rawn awm thin. Hla an neih that zel loh chuan tuman lar vung reng ngai lo. Tunang a new generation ho a chhuan thar ho ti teng heng ho bikah phei chuan sang hnih sawm hnu lamah phei chuan hla thar nen a i chhe hla thar nen a i inchhe malh char char loh chuan a lar reng theih loh. Rosanga nih vang hian a lar reng dawn bik lo. Ani pawh tu kan hriat lo atangin a rawn lar thut. Zai intihsiakna emaw tu emaw hla thar rawn nei thut an awm leng a, kan bawh leh huk dawn. Hla thar tha nei ve lo chu a khawngaihthlak dawn lutuk. Lo heta lo awm ve hluai tawh si a, khatiang vawi khat mah phak leh tawh lo kha thil hrehawm lutuk a ni dawn ni. Aw, ka mi chinah khanin eng nge khalai point pawh kha khel zui fe tham chu awm niin ka hre nghal a ni. Chuan. Hemi ah hianin U Ramboss-a hianin enge mi thenkhat a mitthla niin ka hria a, entirna khami a sawi pah khan chumi pawh chu hla tha mi ina an bawh zui tur a neih loh avangin a lar chhunzawm thei lo a tih kha a rilru ah hian tu emaw kha va focus kha a nei tlatin ka hria. Entirna tehkhin nan HOM kan tih te pawh a ni a, HOM te pawh hla rawn nei hit tuk mai a ni. Maw di en chim loh tih te chi hrang hrang mahse hla hit dangin a vu enge a um zui lo kan ti dawn nge ni. Hla hit a neih zui loh vangin amah pawh heta tang khanin hetah a tla thla tih loh thei ni lo a ni. Khatiang nen khan Jailer Rosanga RS-a hi a rawn compare deuh niin ka hria a. Amaherawh chu RS-a chungchangah hi chuanin hla hit ngawi ngawi maw ama identity lanna kan ti dawn nge ni. Ama pual hla bik mi hla cover mai mai ni lo ang chi a nei a nih loh chuan leh chu pawh chu a hit tawk loh chuan a lar chhunzawm dawn lo a rawn ti kha a ni a. Khalai tak kha chu a dik tawk lo deuhin ka hria a chhan chu Jailer Rosanga hi Enge a zaithiam hrim hrim vanga a larna ai chuanin amah hrim hrim a mizia te, mi bula a awm a, a nelawm zia te khatiang ang a beh bawm ringawtah pawh hian mi tam tak hi amah hian an luang liam a ni. Chu chu keimah hmuh dan a ni a, chuan khalai kha chu ngaihdan pawh dang lo viau mai thei. Amaherawh chu enge amah hianin hla hran, hla thar, ama hla bik liau liau tih theih, RS-a hla bik, Hla thar a awm e tih kha rawn ri nghal vat lo mahse Jail Rosanga hi a mizia hrim hrim te leh a thiante tan hei a thiante bula awm a a mizia in ngaitlawm nga tih nge nel awm tak ang chi te heng hianin mi tam tak rilru hi chu a hneh tawh hrim hrim a ni. Chu chuan thui tak a kal tir zel dawn a ni tih hi ka rin dan a ni a, engpawh nise kan en zel ang. Chutah chuan hei thenkhatah chuan ka lo hmu a, Vanla Sailo nen te an rawn compare a. Chuan Iangfela engemaw velah khatiang a fans ten a i zai thiam lo zawk chuti khati tih ang chi te pawh kha ka lo hmu a. Rosang an duhsak tak tak a nih chuan khang kha kei chu tih chi miah lo ah ka ngai a. A chhan chu hla khat hit neih hi a har lutuk a, a har a har lutuk rualin hla khat hit nei chun tam. Tunah pawh Rosanga hian music video rawn siam se, a huhang vang hrim hrim hian a hla khatna leh a hla hlihna vel hi chu entunna tam dawn. Mahse ngaihthlak nawm na hlawh lo a. a hit loh vaih chuan tuna a chiltu tam tak hian a nui hmel te pawh hi music video pianga nui ngai hlir an nui a te kan la ti mai mai dawn tiang kha thleng thei ni ama erawh chu a hman thiam chuan hla khat nei hma pawh hetiang khawpa lar sa chuan a tan chuan hla thar neih kha a cho awm lutuk a hman thiam phawt chuan ama erawh chu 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 a thleng dawn em? A hriat miah lo a. Sailo te nen chuan a fans tak tak tan chuan lo teh khin chi ni lo. Iangfela te zaiah lo va inrawlh chi ni lo. Kan generation a hit maker lian ber a nia. Aw khalaiah pawh khanin enge Ramboss-a hian a rawn thlirna line maw a rilru tur awm ang kha va feel pui chuan a ni ve ruang a ni, thil ni thei tho a ni. Amaherawh chu heti hian ka rilru a lo lang a, khami a sawi atang khan a tina Sailoa te Iangfela te nen an compare a, hla hit a rawn neih chhunzawm loh chuan a tan chuan lar zel a chance a tlem a ni. A rawn tih laiah pawh hian Enge Jailer Rosang hi mi talented tak mai a ni a, talent nei tha tak mai a ni tih hi a chiang reng tawh a ni. Chu chu inhriat ve tho ka ring a, entir nan Jailer Rosanga hi lar zelna chance hi a ngah a ni tih hi kei chu ka pawm a ni. A chhan chu film industry lampang luh chilh pawh ni se talent a nei tha lutuk. Chu chu YouTube lamah pawh hmuh tur a tam maw, chutiang bawkin fiamthu pawh thiam a, khakah khan Zai hrim hrim bakah tunah pawh hian entertainer a nihna avanga a larna hi a sang zawk niin ka hria a, hemi a aw mawi te, a aw tham te, a fuh chiang lo maw, hla a rawn sak nalh vang te pawh a ni kan tih pawn a dik vek a ni. Amaherawh chu amah hrim hrim hi entertainer a ni tel a, chu mai piah lamah chuan mi hip theihna lian tak a nei bawk a ni. Chu laiah chuan Thil hrang hrang kal khawm khanin amah hi sang takah a vawrh tih loh thei a ni lo a ni. Chu chu hla hran maw? Mi hla pawh cover zel pawh ni se a hit zel theihna chance kha a awm ve tlat. Entirna a khatik anga ama bik hla entirna Iang Fela ten hla thar a nei e, a hit leh khawp mai an tih ang chi ISL a nei e tih tur kha la awm rih lo pawh ni sela. Hetah line hrang hranga a special na khanin khami kal khawm hlawm khata rawn insiam chiah khan Jailer Rosanga mi bik nihna chu a rawn lang a ni tih kha a chiang rengin ka hria chuan kan ngaithla zel ang. Tizawng hian sawi teng. Rosanga hian tunah rih chuan Rosanga hi songwriter a ni miah lo a. Ama pualin mahni ka inbiak ban mah a hlai phuah thin em ka tia ka la phuah chiah lo a tia. A la chutiang a nih chuan midang hla phuah a innghat dawn. Midang hla phuah sa ro ro a zaithiam. Special leh zaithiam pangai in an lohna chu zaithiam pangai chuan mi inhlan phuah a an phuah ang ang en sa mai. Zaithiam special chuan nunna thaw lo thawk luh belh ve a, a hla lo ti hausa a, a lo ti hlu a, ngaihnawm zawk a rawn chhuak thin a. Amaherawh chu chumi nunna thaw te lo thaw lut ve lo ti hlu a, lo ti ngaihnawm zual tur chuan mahni na a hla pumpui an phuah thei lo nih pawn mahni lo creative ve ngai. Creative tur chuan hun awl neih that te, rilru zalen neih te, confidence neih that te, tin taimak te ngai. Aw, a dik vek a ni. Tuna Ramboss a rawn sawi kha creative tur chuanin maw a ngai zawng zawng kha a sawi dik vek. Amaherawhchu Jail Rosanga hi ka hriat sual lo chuanin Drew Pachuau kan hria anga Director Mizo ina kan neih zingah chuan tha ber tih thei a ni tawh a ni. Kha nen pawh khan sawi thawm te pawh kha awm deuh a, chu zai lampang ringawt a nih loh zia chu kha khanin amah Jail Rosanga chhungril a awm thil tam tak kha a la lang chhuak dawn chauh a ni tih hi a chiang reng a kha khanin tuna Ramboss a hlauhthawhna tam tak hi chu Ramboss a hianin khatiang ange a acting that zia te acting skills a nei that zia te kha a la hre lo nge i zai lampang ngawr ngawr kha focus a kha ngawr ngawr kha Jailer Rosanga ah hi chuan a ni lo a ni tih hi a la hre lo pawh a ni mai thei a ni. Kha kha zai thiam zawng zawng tih thei a ni lo a. Tunah hian Rosanga ka hlauhthawnpui chuan chu a zai kual ngat ngat a. Khami han ngaihtuahna hun te an hla mi in tunah hian an offer teuh ang tih ka ring a mah ih remchanga hman tum an tam dawn lutuk. Be thiam deuh deuh in biang a tunah hian hla ka hla min sak sak rawh tih pawn tam ngawt ang. Khatah tak khan a rawn thlan sual vaih chuan a pawi dawn lutuk a mah phuah thei loh chuan ti zawk hian ngaihtuah ta ila hei Mizo leh chakma kan ti Mizo chu kan zai dual dual kan lam dual dual miss thlang leh zai thiam vel kan buai lai hian chakma ho chuan lehkha an zir char char tih te hi hei comment ah hian kan hmu thin a khatiang deuh khan Rosanga hi A zai kual char char a fence in an bawh lui lui lai hian mi tu tu te emaw chuan mi la ngaihtuah chhuah ngai loh hla thu te hla hrim hrim te a rem dan te hla thluk te kha ngaihtuah khan an ngaihtuahna zawng zawng an lo seng an room ah khawi khawi ah emaw studio ah te khang ho nen khan Hla thar a rawn neih hunah a in compete tawh dawn. Tin, tunah chuan hla phuah dan bik, hla thurem dan bik, hla sak dan bik, chuan mahni puala music arrange dan bik nei lo te hi chu tunah hi chuan top artist Mizoram huangah pawh top artist an tan nih theih dan chance hi a vang tawh lutuk. Chumi chu a rawn ni thei ngem? Aw tuna top artist chungchang a rawn sawi pawh kha eh Pu Ramboss a sawi kha chu a dik a ni a thenah kha chuan a chhan chu experience lo nei tawh maw zai thiam tam tak ah kum nga kum sawm lo zai tawh mahni hla phuah pawh lo lar pui thei tawh chin kha tunah chuan RS-a hian a rawn el chho dawn a ni a chu chu chiang reng a ni amaherawhchu chu Seituang ang kharin Zela Rosak hian top artist te hetah zaithiam kan neih that te el maw er ni lovin khatiang a rawn el chho a nih chuan a tan pawh hian kawng a kua tih hi chu ka beisei tlat a ni. A chhan chu khatiang ang rawn ti thei tur rawn el a rawn khum thei tur khan amah hianin. Enge talent a nei tha tih hi ka pawm, chu chu in hmuh dan kha lo sawi ula, engpawh ni se. U Rambosa pawh hianin a sawi dik lutuk a ni, tuna a sawi pawh kha dik chiah. Chuan hemi a sawi hi huat tur pawh a awm chuang lo, a chhan chu jail a Rosanga a duhsak vanga rawn sawi angah khan kan lo ngai nih phawt chuan huat tur a awm lo a ni. Engpawh ni se kan ngaithla zel ang a. Umm, a pui chho zel a ni. Tah tak chuan a fans te leh hei youtuber dang te pawn hun zalen an pek thiam a ngai khawp in ka hria. Tunah hi chuan amah promote pawh hi a tam zawk hi chu kan ni tawh lo a. Amah hmanga hei sum lo siam tum ve char char. Youtuber hi chu chang chuan mulu kawlh ang kan nia hei keimah tiamin a rasa ruang a awmna lamah chuan kan thawk lut vut vut a. Hetiang te kha kan nia. Chu chu kei pawn Rosanga la chungchang content hei bak chu hla thar a ni lo chu ka siam tawh lo ang ka tih chhan chu i hun thawl a mamawh dawn. Tumah tih buai lo a thluak a vir ve vat vat a ngai dawn. Khang ka ti thei lo nih chuan hla pakhat mah hla thar ama pual hla thar a neih hma hi a thlen san lai ber a ni ngei ngei dawn a. Tunah hi chuan ni e, hla pakhat mah nei hmain boruak nei ber a nia. Kumin hi chu tluan ngei ngei dawn. Kumin hi chu zaina tur pawn buk fel vek tawh. Kumin hi chu LPS hu hang nen, ama la hu hang nen a la tluan ngei ngei dawn. Mahse na kum tun ang hunah hian eng boruak nge a la nei ang tih te hi ih ngaihtuah tham fe a nia. Aw, Rambosa hianin enge a negative side lampang ngawi ngawi kha a va focus a maw ni chu aw ka lo ti mai mai a. Jail a Rosanga fans ruhkawl tan chuan an lo haw deuh a nih pawn enge a hawtute kha ka va dem viau chuang lo. A chhan chu Ronaldo kan hria a, Messi kan hria a maw? Ronaldo hian chumi ah chuan tehkhin nan a sawi lawk ila Cristiano Ronaldo hianin chumi ah chuan chutiang khatiang chu a thleng pha tawh lo ang a, chumi ai hniam chu a thleng tawh ang tuna awm danah chuan han ti deuh bawl bawl se Ronaldo tantute chuanin e a ni lovang i sawi chu ka pawm lo chuti khati a rawn ti nghal dawn chu chu 100% in a chiang a ni. Chutiang deuh chuan tuna ram boss-ana a rawn sawi pawh hi mi thenkhat te chuanin a sawi lai ngei ngei pawh khanin an rilruah chuan a chhanna an lo nei zel ang e ni lo ang. Jela Rosang hi chutiang mai mai tur a ni lo, chutiang anga talent nei lo pawh ni lo a, i i dah nep lutuk a ni. Nge ni haw ve hrim hrim ti tawk kha hemi a sawi lai pawh hianin maw a sawi ngaithlatute Ngaithla mektute tan khanin eng emaw chu awm tlat a ni tih kha a awm thei a ni tih kha chiang rengin ka hria a. Entirna, hei Rambosa hianin eh chutiang khatiang chuan a awm loh chuan tun ang hunah hian nakum tun ang hunah engtin nge awm ang a rawn ti ta a. Khami opposite chiah khan ah Jela Rosanga hi chumi khami chumi line ah chuan a sial a. Nakum tun ang hunah pawh chutiang khatiang a awm a nih chuan a la invawrh chho zel ang tih theihna goal pawh kha a inhawng ve reng a ni. Chu chu i pawm ve tho ka ring kan en zel ang. Amah pawh top artist ni reng tur chuan lar reng tur chuan a inzir belh ngai tam lutuk. A phaw vuakah a ral ang tih ka hlau a. Rawn lar hluai. Hei reh leh hluai kan tih ang chi. Khatiang kha a ni ang tih hi tunah hian ih kei chu ka rilru tak takin ka hlauhthawm pui tak zet tawh a. A fans te leh hei a bikin ka youtuber pui te ih hun zalen leh ama thanna tur space kan pek thiam a ngaiin ka hria a a fans tam ber te zingah leh youtuber tam ber zingah hian hla khat phuah har zia hrelo an tam lutuk hit chu ka sawi lo ania phuah hrim hrim pawh Hla khat phuah har zia hrethiam lo an tam lutuk. Hla phuah dan process e lar tura hlawhtling tura kal tlang ngai hrethiam lo an tam lutuk. Chuvang chuan i Rosanga pawh a fin a ngai dawnin ka hria. Thluak fim, thluak fim hmana i i skills i tah hriam ve reng a ngai. A chhan chu tuna intihsiakpui tur chu Sangliana te. Peter-a te, Biakima te ho an ni tawh lo. Hit lo ngah lutuk tawh, experience ngah lutuk Young Fella te, Lilac-i te, Jaui te. Aw, hemi Ramboss-a hianin hemi video siam pah hian enge tawngkam mawi lo ni lo sela, ka tawng lo haw lo sela, enge RS-a hi a haw deuh amaw chu aw a ngei ve hrim hrim amaw chu aw tih tan chuanin a awm ve tho a ni. A chhan chu a rawn comment danah hian entirah Mizo Idol te pawh a ni a, Youth Icon te pawh kan lo nei nual tawh khatiang ang chi khanin hei tuna a comment ang hi pakhat mah an la dawng lo a ni. In hrethiam em? Entir nan hei i ti van lal hmangaih kan ti mi hmangaih aw Mizo Idol te pawh a ni a, khang te pawh a ni a, chuan hetah Youth Icon Youth Icon ah te pawh a ni tawh. Tam tak an lo awm tawh a ni. Mi thiam tak tak ten zaithiam an lo chher chhuak fo tawh thin a ni. Amaherawhchu chu khang ho kha hetah milar sa i nichina sawi hit maker tha Young Fella te nen Tuman an compare nghal ka ring lo. In hrethiam em? Entirnan Mizo Idol hmangaih te pawh a rawn lar chho a, amaherawh chu eh chumi khami nen chuan ih han compare chuan hmangaih hi chu chumi line ah chuan a la hniam deuh a ni. A ngaihtuahawm hle mai. Hetiang reng a nih chuan a la chhunzawm lo ang tih an la awm ngai miah lo a ni. Amaherawh chu tun tumah chuan Jail a Rosanga chu a lo a lo jail a Rosanga nge nge tih a lang a ni. A chhan chu hei Ramboss-a meuh pawhin hetiang hian a rawn comment a nei a, RS-a chu RS-a lo ni e, inti leh phawt ila, umm, mi bik ni lo se hetiang hian a rawn tawng dawn lo a ni tih kha chu thil lang chiang sa reng a ni ve tlat a ni. Umm. Khatiang tih dan bik lo nei sa tawh. Huhang ngah lutuk, thiam thil ngah lutuk tawh kha tunah chuan i compete pui tawh dawn. A level a sang tawh lutuk. A huhang ah tham ral miah lo tur. Umm. Dawt ang phawt ang. Aw, engpawh ni se, umm, u Ramboss-a hi Enge RS-a awm zel dan tur te, tun dinhmuna RS-a nihna a dinhmun ni mek te a ngaihtuah ut ut dawn, a ngaihtuah ngun dawn a ni tih kha chu phat rual a awm lo a ni, chiang reng a ni. Amaherawh chu tuna a rawn sawi chhuah opposite chiah kan ti dawn nge ni, negative side ang ngar ngar a rawn sawi a, positive lampang ve thung kan sawi dawn chuanin RS atan hian lungngaihna tur a awm lo a ni. A chhan chu, chu chu RS a ṭan vang hrim hrim pawh a ni lo a. Enge amah hi a hausa kha Youth Icon ah te pawh enge a tlak chhan kan tih chuan a che sual palh a ni mai a, hla thu kha a theihnghilh nge ih timing a a hlauh vang kha nge ni, khatiang vel mai mai kha a ni. Amaherawhchu chu a awmil pui tur hla hi chu hla hran hla thar pawh rawn ti dawn se RS atan hi chuan lungngaihna tur awm lo a ni. Chuvangin. Ahh keimah hrim hrimah chuan Ram Boss a rawn sawi tha ka ti khawp mai a, thil awm thei hrang hrang khatianga a rawn sawi chhuak kha a van tha em. RS-a hianin insiam that nan rilru neih nan a lo hmang a nih ngat phei chuan U Ram Boss-a zarah hian hma a sawn leh zual thei a ni tih kha A chiang rengin ka hria, engpawh ni se, enge in hmuh dan kha lo sawi ula, RSA fans te hianin Ramboss-a an ngaih tlat an unsubscribe hial na chhan kha a awm i lo ti nge, tuna kan ngaihthlak zawh chiah atang khanin eh an ti mah mah deuh a ni, chutianga huat tur pawh awm hleinem a duhsak vanga rawn sawi ania i lo ti tih kha chiang tak khan i lo sawi ve leh dawn nia.